Fi mai in chia Peter pakhat lau le thabar taka ding nga lo lang a thil hlau chu engdang ma ni lovin a hma a boxom chu ani a sama khoi chuan a sam chu a hlomin a tla hlol mai box wanga chuan nga in tu bo chu la in box chu vok chia tatum chu vele a kut chu khorin a taksa pum chu a ron khur chuak vek a hmai la chu nek tu omang mai in awma a mit le lam chu var vekin a ron pong chuak bok chuat la ya chuan a ver chuai chuai mai tuar zo lovin a thi pha hial ani nupa an lo langa a mi pa zok chu Clyde ni in anupui chu Stephanie ani anupui ma a chuan lungoi lo takin omma se Stephanie heroin a thinrim na chu enga ma ngai lovin a lo nui thung chumi awang chuan anin then pha hial ani Stephanie chu ler tak ani awangin reilova bial pathar ani le ngan Clyde chuan fanu panhi aneya Emily le hanate anni anin then nu chuan Clyde chuan in thar pakhat lein chuta chuan a fate a chen pui chu anin thara chuan hlim takin an khosa ve bo John lo langin a in chu thiatin a in bungra then khatte chu a hal mek John hi a tira Peter thita fa pa kha ani Clyde te pa fa boin a bungra halte chu an lo dor mek Emily chuan bungra hal zinga chuan box chu muin apa hena moya ti thule atana tangkai turanga in apa chu leisak turin ange Emily in box apom lai chuan nupa khatin Emily chu alo en du hle api aloka in pakhat tukver atang chuan me pakhat hliam tuar bande sa tuam chuan Emily thilken lai chu leilo tur chuan alo thingkhum ma se Emily chuan hrethiam lovin chu pa chu a hlau zo inan thlen hnu chuan apa nen box chu hong tumin an lo bei mek ma se an hong thei mai lo apa chuan boxa thu in ziak chu mizo ronga ni awangin hrethiam lovin Emily chu box hong lo turin ati zan khat chu Emily chu anakhuma box chu pomin hong tum chuan alo bei vele ma se a hong thei hau lo ti ngai na hrelovin amut san zan laya chuan box chu ama in alo in hong Emily po in hria in box chu ala box chu nga chuan halem le ran nunga mu chu baka zungbun po a hotel bok zungbun chu la chuakin abun ve ngal chumini atang chuan Emily po anung changa in thak dang lan vek ani atuk zinga chuan hana chuan akhuma ran nunga mu chuan hlavin apa ako apa chuan ran nung chu awahum Emily chuan va muin an thil tia wang chuan an chunga a thin rim hle hana chuan Emily ti lungoi nan music playing lam dun turin a som ma se Emily chu angoi reng atuka chuan Clyde te po in anupui hlui chu an vatlo Stephanie bialpa po alo om an pa fa chuan tuk chuan an ei ve ngal ma se Clyde heroin an zinga chokil adu lo thung chumi hnu chuan holein in an lu chuan thildang lam tak an mu an chuat chu thil eina noi chuan alo dar nuai mai uile randang chuatir na tura kong kharanga an siam chu alo in then det bok zanam mudlai chuan Emily box chu a in hong le ma se hemitum hi chuan engma a thenglem lo cho an nei lai chuan Emily chu chokhen chuan a in fiam apa chuan choi laya bengchang lo tur le in fiam lo turin a hil apa thu sei chuan Emily chu ti thin rimin a foken chuan apa kut chu a chun sak apa chu na ti in a tho chuak veng hat Emily chuan apa hena ngai dam dielin a du reng wanga ti ani lo thu a soi tu khat chu hana in ha no lai chuan ran nung alo chuak teu mai apa win a hil hal apa nen chuan chung ran nung ho chu khoya tang lo chuak nge ti in an zong Emily room chu hongin an thil hua wang chuan an phuchiang hle Emily room atang chuan ran nung tam tak an lo thok chuak hum mai hana chuan hlau le thabar tak chung chuan apa chu Emily huai chuak vat turin ati apa poin Emily chu a room atang chuan a choi chuak hana chuan an in chunga thil thleng chu police te hena en chiang turin awangen ma se police te chuan hana thu sei chu an oi saklo Clyde chuan afa te chu reilo te anu bula om turin avada ani poin training chu apek chhun som ve bok nikhat chu Emily po party na chuan akal
A roka chuan eng emo omin chu chuan party na po tinuam lovin a ho. Tostai chulain a ka chu zau taka angin ayan. A roka chuan kudzung tang hi alo lang thut ani po a phule mai. A tu ka chuan school kalin an classmate pakhatin Emily bek chu aru kalain box chu alo en. Emily chu thinrimin chu pa nen chuan in sualin a soi sa rep mai. An zirtir tu lokalin a thel thei ram. Emily in mi kutatha ka wang chuan a tu ka apa nen office an ko. Eng wanga mi kutha nge ini tia an zo chuan Emily puin a hriat lova a beka box ala ka wanga soi sa ani thu chu a hril. An zirtir tu puin a box chu ina kol thaturin a hon. Emily in assignment ati thatlo awangin anu le pa chu an school office an ko le. Clyde chuan Stephanie chu inhena arilote an oma zirna lama an tlak ni phahle ani hi ti in a hril. Chu misan chuan an zirtir tu chuan box chu engthil nge om ti in hon alo tum. Chu vele a do kana flag in tar chu thri in nataka a chemang mai in awom. A hnar tang chuan thisen alo far zoi zoi bok. Lavin tlan chu atum, kong khar chu, a main aloin khar thut, zirtir tu chuan bang adeng hal dot mai, in chong atang chuan tlain a thizui. An zirtir tu a thi avang chuan, chu mini chu sikul an khar bok. Emily poin apa nena, box chu, a kianga aum lawani chuan, a khoi tu a piang an thi zel tur thu hrilin, box chu, vala turin angen bok. Apa buin, a fanu thusei chu zomin, box chu, a vala. Emily ko chunga chuan ramhuai chu lut lein apa ma chuan dingin a khosak dan chu adang lam le le a ko chunga ramhuai om chuan Emily chu thununin a in beng chor mai Emily chuan apa in a benga nga in riluna chuan tlan chuakin a tap zui bok kong puya street light tuaya adin lai chuan bak tam tak a ka chunga tang chuan an lo thok chuak Emily po chawin a thuhal apa chuan Emily chu choin a hruai ho. Stephanie le a bialpa chu lo lang lein a fa te thena an vakal. Emily chuan anu le a bialpa chu thataka lo bedu lovin tongkam na tak tak chuan a lo tong khum. A mel chu aron in thak bok. Zan khat chu Emily mutna chuan apa chu vakalin Bible chu a hriat tura chiarin Emily ko chunga om chuan apa Bible chiar chu lain a paisak. Apa poin hlawin akal san ngal. Atu ka Clyde chu Jews hruai tu pakhat zedok nena vakalin a fanu chungcha nga chuan chanpuina avangen. Zedok chuan box chunga chuan ramhuai om thu chu lo hrilin. Chu ramhuai chu Emily ko chunga chuan a lu fo thin thu le atu ka tempula kalpui turin a hril. Atu ka chuan Clyde po Jews ho tu ten hena chuan kal lein a fanu om dan chungcha nga soi chuan an zinga ho tu pa ber chuan box chu aen. Box a inziak chu mizo chong ani thu le a om zia chu hong su u di na ani di na soi. Jews ho tu pa chuan he box hi tuin nge hong di na zot. Clyde chuan a fanu ina hong thu a hril. Jews ho tu pa chuan he ramhuai thil ti theina hi a chak em a he box hong tu po hi ti dam a har to ang ti in a soi ve bo. Nikhat chu Clyde chu Jews ho tu ten hena chuan kal lein eng po ni se ka fanu ko chunga ramhuai hi min no chua sakram ro ti in angen hlom. Jews ho tu pa chuan Clyde chu khonga in angen na chu arem ti sak. Clyde po let lein a thil mu chuan a thong hle ani. Emily chu Fritz bula chuan thuin Fritza sa anda sa chu a hringin a lo ei mol mai. Ani nataka chuan Emily hi vegetarian ani a. Ma se chu mizan chuan sa anda sa chu a lo ei fai vek ani. Clyde poin police te biain a fanu chunga enge motiturin ange. Atu ka chuan police pakhat lo kalin Emily chuan a lo en du hle. Emily ko chunga ramhuai chuan lo doin a ka atang chuan thisen na chuatir a hapo a di bal sak vek bok a ka atang chuan ran nung an lo thok chuak bok police chu hlawin rang takin a ka ra chuan atan let le ngal Clyde po a fanu chunga chuan beidongin bok chu a wok ke sak Emily chu damdo ina hruain a entir bok
Doctor ten CT scan ti in an enfia. Emily ko chunga chuan mihring lu ang hi an mu. Doctor te poin ti ngay na an trelo le. Juice ho tupa nena afanu ko chunga ramhuay na chuak tura angin. Jadok chu lokalin Emily chunga exorcism ti tur chuan ruaman na an siam. Akuta hazung bun abun tele. Bok chunga Emily in alak chuate chu boksa da lein. Jadok chuan mizo trong chuan tu acham. Tu acham chia Emily chu lo tho chuakin. A mel chu raplak tak tak chuan aum le. A mit muvar chuan ein kual vak bok. A na atang chuan tan chuakin. Tim lam chu apan. A chung te chuan an zui ve bok. Room pakata chuan an lo man bet. Zedok chu lokal lein tu acham zui le ngal. Chuta Emily ko chunga ramhuay chu chuakin. Apa ko chunga chuan alut ve le. Khi nataka che mang mai chuan. Klai chu leng dorin bang chu adeng tota. Aka atang chuan kutlo chuakin. Mai chu atam sak bok. Zedok chuan tu chu cham zui le ngalin. Klai ko chunga chu no chua tum chuan ring taka awin abe. Atopa ramhuay chu lo chuakin. Bok chunga chuan alut le. Chu vele zedok chuan bok chu tala in akal kumta ane. Klai te chungwa po lim takin anum le theita. Stephanie po apasal kalsanin trang dang meltrin ma se. Atopa chuan apasal ba mangay tak tak tu le. Tiam taka care tu amulo aniang. Apasal ang chunga intulut le in. Apasal rongbol tur chuan moutharin alut vele. Atopa chuan boksu tu tamain an khoi thei le hon thei tolo turin eti Steel University Museum an data ane.